so thing cho dan kan en ho don ni so thing hi cho thiam lo hi om ve khop maya tak tha deuh po hi cho som nuai theia chu tak tha deuh hlok deuh cho chu dan kha kan thlir ho don ni elai ka tu thlo da na bul hi kan chawang voina kan bun na chu a tak tha khop maya rin ain tin voin hian kan cho sa te nem liam turin buk te kan han tuma kan so thing buk lai te po kan en ho tura ngai la tuna chuan so thing cho dan hlok dewa cho chu dan kha kan en ho don ni ika so thing cho tura ni cho dan tur kha kan en kan tilang photanga so thing hi tak deuh po hi ni chin kan sayang khan noi ne ya cho chua dan o cho chua thei ani wangin atak anga lok dewa lom tha dewa cho chu dan kan thlir don ani ka tu tho hi en ula so thing reng reng hi chaklama tang che kanga che kual zelanga voi khata cho chu ngal hi tum lo tur ani ti kan che nuwa khan voi ni voi thum chaklama thuk deuh kan che kual nuwa hian alai hian kan che kanga kan kar hok to mai don ni tak tha khop mai nei ti hian lom tha deuh kezi khat om hi langa ti tur ani hei chu tak tha khop mai ating khan so thing cho dan hi thiam ngai ve khop mai a thing tlang pa theu hi na tho dan te zir kan ngai vek me kai ni pon ni tin kan in zir ani ti mai ang so thing cho dan te po hi kan thiam sa bik lo ti thi chon hei ani la a tak len pon a hlomin kan chau chuak lok mai hei hi chau luk lo le thiam lo chuan hlom tha deuh tur hi dar nuai ten kan chu thina ni kan lo uluk deuh kan lo en poimo khop mai masabera chek lenga en ula tak hi a khem hi om lo reng mai a dik thlap ani mat men khating kan che kan ni kha chun thlir tu ten lo hlok pui nge bo ka be se ya chan chu so thing tak deuh nei si khan tak lo mel deuh noi ne cho chu thei khan ni ve gang hian so thing cho dan po kan in hriat hi poi mo khop nei te kan chau le karton enula tak hi lom thai em mai mara chu akara hin le om ve thina wang hian emi kan han lak chu du thina wang hin lei hi o thi lo thei lo hei he ting hi chu om ve thin ti kha chu he tai la tiếng ani lem lo chuan kan so thing cho hi lom chuak tap tu ni so thing kan buk mek e so malama kan soi kha nei voin tlai lama kan buk ta ke jing zan nge tu na mi kha li saria kan tun tha deuh boka ritani kha so thing kan buk mek e
kan buk zo chia so thi Nga man na